Awle, vawiin hi November ni 29, 2025 a ni a, mipui au awi lo ngaithla leh ang u. Party pakhat nihna dik tak chu Zoram hi an sawi hman lo va, ram hmasawnna tur lam an sawi lo va, ram tana thil ropui leh tha tih tum an nei te an sawi ngai hek lo, ram an vei lo va, Chief Minister leh a kaihhruai sorkar leh party hi an vei ber, an chhiatna tur hi an ngaihtuah ber a nih hi. Ram aiin an party an dah lian ber a, an party lenna tur a nih dawn chuan ram hi changkang chak lo mah ila pawi an ti lo va, dawt sawi leh dik lo taka last minute hman pawh an ti duh zel a nih hi. Thil tha tih an tum ve nual pawh a ni maithei, mahse a ngaihna an hriat loh vanga an hlawhchhamna leh tihhlawhtlin loh a ni tlat si a. Tihhlawhtlin thei loh an nei tam miau avangin sorkar chak tak leh sorkar tha an ni lo tih hi inpawm mai se a dik thlap a ni mai. Duh tak tak ni se, an tihhlawhtlin mai theih tur te an tih duh miau loh avanga tih loh pawh a awm a, a then chu a ngaihna an hriat loh avanga an tihhlawhtlin loh a ni bawk. An tih duh lo te, an tih hlawhtlin theih ngang lo te, an nachang an hriat loh avanga an tih tak lo te ti hlawhtlingtu Chief Minister leh a kaihhruai sorkar an beih chiam avang leh ram tana politics an khelh loh avang hian ram hmelma hmuhin mipuiin an hmuh phah tan ta zawk a nih hi Lalramnghaka. Pu Editor chibai le, thu tlem kan thawh leh lawk aw. Ka thuziak hmasa min rawn comment tu te khan hriat fuh loh deuh an nei niin ka hria. Sorkar hmasa te ka tih kha mnf chauh ka ti lo a nia. Sorkar engzat nge kan hrawn tawh te hi hriat tel a tha khawp mai. Zpm sorkar ang em em a sum harsatna leh sum vanna hi a awm mang lovin ka hria. Tin, kuhva ro rawn lutin kan ram a tihchhiatna hi ka hre ve lo tlat. Hmasawnna ropui tak kan neiin ka hria. Khaima aw, Aizawl, Saitual, Khawzawl, Champhai, Serchhip, Hnahthial, Lunglei, Lawngtlai leh Siaha. Heng biala mi zawng zawng te hian engkimah hma kan sawn vek a ni. Chu chuan sum leng vak a ti tam em em a ni. Tin, ruihhlo te hi tun baka zalen hi a awm chuang em ni? Khawlaia rui tih hriat reng kal nger chher chhur te hi tun hma aiin hmuh tur an tam zawk daih lo maw ka ti a ni e, Duata pa. Pu Editor chibai ka buk a che. Ruihhlo a bikin zu ah pawh a sen chi lam hi ka hriat chin hi a bei tham em em a, mahse tlem kan sawi ve aw. Tun hma deuh hun rei tak pawh la ni lo. Pawisa phai a mi bank a dah tur hi a phur tur bik a ruat, motor a pawisa phur thin te ah hian zu a sen chi hi an phur tel thin hian an sawi thin a, hei hi ka ring khawp mai. A chhan chu gate ah pawisa phur chu check thiang a ni lo tlat a, pawisa ni lo pawh an phurh hrim hrim kha chu a tlang parh ngei ang. Pawisa phur motor a ni miau va, civil mi an chuang dawn lo. Police silai keng ngatin an veng dawn a, eng pawh kha a him tur a ni a, a khaptu, a dotu ten an kal pah an hawn fo chuan a va tha dawn lo em. Tunlai hian bank a dah tur hi Motor hian an la zu phur thin nge ka hre tawh lo va. Sanghar ar veng ang chauh kan nih hmel hle mai. Bai ven ve ni pu. Ka pu i channel kal tlangin ka vei zawng kan sawi ve ange. Dampa inthlanna a zpm a tlin zawh tak loh avangin an kal dan dik tawk lo anga an ngaih zing ami Ruling bial niin awmzia a nei lo. Hna hmu turin zpm nih kher a tul lo an tih thuthang tam lutuk avangin zpm hian in kal dan in thlak anga party dang te anga mahni mi leh sa leh ruling bial chauh te hi in rawn ngaihsak ve ang tih ka hlau khawp mai. Tlak huamin han kal tlangpui ula, hemi vanga 2028 ah in lo tling ta lo a nih pawn engpawh hmachhawn ngam ula ka ti khawp mai. Ram hmangaihtu chu tuman sumin an lei thei lo ang a, mahni chhungkhat hnai vai te, mahni party te chauh en thin party te hi ram hmangaihtu an nih loh zia a rawn lang mai ang. Party dang zingah pawh tuten nge ram hmangaih tak tak a, tute nge sorkarna siam ngawr ngawr tuma ke pen tih chu an chiang ve mai ang. Zei lo deuh eiru lo leh Zei deuh eiruk hreh loh in an lo zia chiang ang a, tumah thiam sain an piang lo tih hi an rawn chiang ve chawp mai ang. Muana nau lak. Pu Editor, vawn loh chibai ka buk a che. Nang leh mipui au aw thuthawhtute leh ngaithlatute damin vul zel rawh se. Aw le, ka ngawi rei ta hle mai. Ngawi mah ila, ngaithlatu ah ka tang reng a nia aw. Ka ngaithla ve reng a nia, a ngaihnawm thei khawp mai. Tun tum chu ka vei zawng kan lo sawi ve lawk ang e. Ni 26 November 2025 mi episode 1092 na ah Duata pa inti khan he thu hi lo ngaithla ve lawk teh se. Zpm sorkar hian engmah thawk lo leh ti lo ang maia i chhuah kha i daw deuh e ka lo ti a ni e. Kum hnih dawn an sorkar mek a, an hnathawh nasat zia hi i la hmu lo a maw? A va makawm vel e. I sawi zawngin i nihna lang an ti ang deuhin i mnf ruh hle a ni tih a chiang khawp mai. Mnf hotute hian dawt lang chhuak leh mai tur hi sawi an hreh hauh lo a ni. Chuvangin mnf party ruihchilh tawngkam a ni deuh tlat. Zpm sorkar kum hnih la tling lo hnathawh thenkhat te kan sawi ange. Pakhatna, Maumuala mnf returnee te inhmun mnf in kum 17 chhunga an chinfel thei lo kha zpm sorkarin a chingfel vek. Pamra mnf returnee te pawh an lawm em em a, a changtu Minister Pu Chhanzova hnenah pawh lawmthu an sawi nghe nghe kha i lo hre ve lo em ni? Pahnihna, mnf sorkar khan Zoram mipui health care bill an bat sak zozai kha tun zpm sorkar hian a rulh sak vek a, chu pawh chu i lo hre ve lo em ni? Pathumna, mnf sorkarin current electric bill an bat zozai an rulh duh lo leh an rulh thei lo kha zpm sorkar hian a rulh zawh sak vek a nih kha, hei pawh hi i la hre ve lo em ni? Palina, Assam Rifle te mnf in kum 17 chhunga an sawn chhuah thei loh kha Pu Laldawma leh zpm sorkar chuan kum khatna an sawn chhuak a ni a, heng te hi i lo hre ve lo em ni? Zpm sorkar hian hei lo pawh hi tih hlawhtlin tam tak an nei a, kan sawi seng lo, ka sawi belh tawh lo mai ang. Thil pakhat ka zawt lawk teh ang che. Mnf an tlak hnuin Babutea Pu Zoramthanga khan Calcutta-a Mizoram House hmun a lo hralh ve ringawt kha thai tih zawng a ni em? A khawsak dan kha chhuanmang rorel a ni berin ka hria. Pu Chhanzova, Revenue Minister-in a sawi ang deuhin mnf hi 2023 election-ah khan lo sorkar leh sela Mizoram hi chu a chhe ngawt ang. Corruption-ah kan sang leh khawp ang. Zpm sorkarah chuan kum hnih chhungin India ramah corruption filhimah pahnihna kan ni dawr mai nia, Pu Laldawma leh zpm ministry zarah Zoram sorkar hming a tha tan leh ta e, ka duh tawk mai ang, midang sawi ve turah ka khek ve tawh ang e. Bai Nunipa ruling sorkar thatna duh a. Pu Editor, eng party ah mah enrollment ka ni lo chungin i channel hlu takah hian tunlai politics vir vel hi hmaih lovin ka lo ngaithla ve char char thin a, i channel neutral tak mai hi rawn puh chhe bawi bawi tawk lah bo lo. An duh phawt chuan party tin ten thu an rawn thawn thei che tiraw? Aw le, ka ha hawlh zawng kan lo puah chhuahpui ve nge aw? Zpm Ministry leh Block leh Unit te tana thurawn hi kei neutral pa hian ka naupui ve teh ang aw? Zpm Ministry, Kalphung thar sorkar, mipui sorkar kan din dawn, kan danglam bik dawn, tlak huamin hna kan thawk dawn titu ten sorkarna in kalpui mekah hian kum hnih chhung lekin ram hnuk khawih thil thain thawk nasa e, mipui moral pawh insiam tha nasa tawh lai leng e, tang sauh sauh zel ru, ka thu rawn duh cheu chu pakhatna. Sorkar hna lakah leh thlai thar lei thu ah party sawi lova mipui sorkar din in tum ang ngeia in kalpui hi ti zui zel ang che u. Pahnihna, unit leh block te Party dang ang lo taka in vulh bik loh hi in danglamna ropui tak langsar tak a ni, kalphung thar dik tak a ni. Block leh unit te, party dang sorkar te ka hneh em em na lian ber chu block leh unit an vulh nasa lutuk kha a ni. Kan khuaah pawh unit inhlawhna ah retheih dan in chen reng, thenawma mi party mi an sawm a, An party ni lo chu chhuan cham pawn awm se an sawm ngai lo. Kha system kha i tin ti ve reng reng suh u. Pahnihna, Ministry hi in siam, hah taka in lo beihpui pawh ni se. Therhlo itin Ministry-ah vui hmui pu lo hram hram ru, mipui sorkar siamtu in nih kha. Kalphung hlui rilru pu, mi pamham reng reng chu Block level-ah leh Unit level-ah hruaitu-ah dah lo hram ang che u, kalphung thar Ministry siamtu in nih kha. Pathumna, khawtlang hmasawnna turah lo chuan mahni sahmim hampuar tumna rilru put a rem lo. Tin, Minister leh mla te hi khawtlang hmasawn nan chauh zar buai tum teh u. Palina, Unit in inhlawhna in lo hmu a nih hlauh chuan party mi leh sa ai chuan party dang duhsak hmasak hi a kalphung thar policy in mipui sorkar a ni tih tichiangtu ropui tak a ni. In itsikna rilru hi Kristian inkhawm thinte hmai tibaltu lian tak a ni tih hria ang u. Bai, Hrangtur Zopa. Pu Editor chibai le, ram tan kan au leh teh ang aw. Mipuite u, hei lo hi ram dang kan nei lo a nia aw, chuvangin i hmangaih tlang ang u. Nangni ram rorel lai zpm worker te leh party mipuite kha in pu berin a tha thei ang bera hmasawnpui a tum mek lai hian mahni tang hmahaiin lo iak lo iak lul lo teh u. Nangmahni avanga sorkarin sorkar hmasa ang maia mipui beiseina beidawnga an siam a nih vaih chuan a sawhkhawk chu na tak a ni ang. Nangni opposition hruaitute u, heng thu hi lo hre teh u. Mipuiin zpm an ning tawh tih te hi mipui duh lo hnawl hnu Congress leh mnf i hruaitute u, mipui rilru hruaikawi nan aupui aupui tawh lul suh u, mahni mawng hlim mai in ni e. Hetiang thinlung input vang hian alawm Lalpan mipui kaltlangin a hnawl cheu ni. Zpm ah mipui an beidawng tih ang reng, an sawi lo ang hlirin an awm, ram rohlu hralhtu an ni tih vel sawi a daw daw rual pawhin nih tawh loh hi. En mai chuan fingawm pui pui, thiamna sang tak tak, hming bulah title an ti nge, designation an ti nge, doctorate degree dah ve duah si, that loh theih lohna bawma tha hlei thei lo atang mek te leh Pathian leh kan ram tan ti a Pathian hming a narana lam thin Lalpa hnawl ni si te khan harh fima kawng dik in zawh theih nan a ni heng thu hi ka sawi ni. LADC inthlanah Congress leh mnf te thawh ho an tum tih te hi aw midang tichhe tura thawk ho ram siam tha tur erawh chuan ui leh kel thlun pawlh chhim leh hmar anga rilru in persan in nih hi tun an hai lo. Bumna thang ngai hmanga mipui bum fo beisei duh tawh se u, mipuiin an bum let cheu vang a nih hi. Thunei thin khan thunei lohna tlang atangin in ram palai leng sihal chiau tak chiam chiam mai chu a nih hi. Political party te u, eng party pawhin sorkarna siam se, sorkar lai pheh thluka rahhrual tum ngawt lo hian ram hmangaih rilru puin ram hi enkawl ula in tling zel ang chu. Inbeihna awm leh intanpuina awm hi thliar thiam a hun tawh. Mizoram Legislative Assembly inthlan dawnah party leh party chu in la inbei ang chu. Tun atanga tun hma ze ngai pu a, Mizo mipui rilru thianghlim em em, politics sir duma lo hnim phum phet tum hi sim a hun tawh. Sawi tul a va tam em, sawi zawh sian a ni lo tawk rih se. Ram veia chhing a veng. In zain duhsakna chibai u le. Tun tum chu Pu Engkima Ralte channel a mi Pu Kennedy Zoramthara ziak hi a vai vai ni lovin ka rilru hneh zual hi ka rawn tui hnih teh ang. Pawla tawngkam takin in hriat loh ka duh lo ve a tih angin in lo hriat ve atan ka rilrua lan dan nen rawn tarlan ka tum a ni. Pu Engkima leh Pu Kennedy-a phalna ka dil lo erawh an mi ngaihdam ka dil a, min lo hrethiam teh se. Kum 20 chhung teh meuh ram buai hun thima min hruai luttu leh Independent sual inti ve lem an hmachhawn tur te zawk aia mahni Mizo puite dah that a, thisen chhuah ching hian hel huaihawt ve lo te nen state kan ni tlang leh si a nih hi. Kha thil avanga thisen luang leh nunna chantu te kha an va pam hmai em? Mnf President Pu Zoramthanga ngei khan a pumpui tlang chha leh a ril te chu fatute chanvo a lo tih zar zar hian mahnin hai vur leh hamhai an duhna ti lang chiang hle. Ram hmangaihna tak tak an rawn chhuahpui ang chu kan tih laiin. Hei hi em ni an ram mut chhunga an rawn zir chhuah chu? Ram hnuai atanga rilṭam a lo chhuak ta chu Zoram mipuite'n duhsakin an kutah thuneihna pek an han ni a, thuneihna an han chan hlim hun rei lo te kha chu an hmangaihna hmasa hmangin hma an rawn la chho va, Vai party Congress sorkar nena khaikhin phak rual lovin hma an rawn la kha chu raltiang ram min thlenpui ngei turah kan ngai ni. Mahse, rei a ni lo. Congress sorkar fatute hmasawn chak zia an han hmu a, an hmangaihna hmasa bansanin rual awhna khurah an tla lut a, Congress hruaitute ai mah mahin thahnem an ngaiin an chhang chak ta a nih hi. An sorkar laiin Burma kuvarah smuggling chu thuneitute tan a hlawk a ni ang, sorkar pawhin hre lo derin mit an lo siai khum a nih kha. Smuggler te zawkin dan kenkawhtu Champhai DC lakah FIR an theh lut rap a nih kha, pui tak a ni pui tak. Chutah check gate-ah truck trip khat zelah cheng nuai hnih chuang an lak tir zel a, chung sum te chu tute account-ah nge lut ta ang? He thil hi mnf lam hian an la sawi fiah duh reng reng lo leh nghal. Tun term hi lo chelh zui ta se la, engtiang taka rapthlak nge kan ram hian a tawh ang le? Zpm sorkarin Burma kuhva phurh a hlan khap a, kuhva smuggling a lo tawmim a, in hmun leh thil man a lo tla hniam a, chumi avanga sum leng vak lo tlem ta chu eptu lam chuan Zpm sorkar chu puhin sum nei lo leh enkawl thiam lo vang tiin an puh hlauh a, he smuggling kuhva khap a nih tak avanga kuhva huan neitute lawmzia leh an thar chhuah hralhna cheng vaibel chhe tam tak an dawn laiin mnf te chuan zpm sorkar chu kuhva ro hralh rutu tiin a leh-alingin an puh leh hmiah a nih chu. Sorkar hnathawk aikal lak leh discipline chungchangah sorkar kal tawh ten an tih ngam ngai loh chu zpm sorkarin theihtawp chhuahin a han kalpui a, kan ram leh hnam tana that tehlul nen eptu party te chuan sorkar hnathawk te chu fuihpawrhin sorkar hnathawk te chungah zpm sorkarin la lan hrawt an rik rap an ti zawk hlauh a nih chu. Ration card chungchangah sorkar kalta Supply Minister Pu Rinliana khan card var hmangtute buhfai man tihsahna duh thu a sawi tawh a, mahse lalna leh thuneihna an thlak hlelh em avang leh chumi avanga tlin zawh loh an hlauh avangin an ti ngam lo. Zpm sorkar chuan huaisen takin an kalpui a, hemi avanga sum an hum hi a na mai lo hle. Chutih laiin mnf te chuan zpm sorkar chu Mipui rawktu tiin an bei daih mawle. Mi harsa zualte buhfai man erawh tih danglam sak an ni miah si lo va. A vaiin ka sawi lo mai teh ang, a tam dawn em mai. A chip chiar a ngaithla duh chuan engkim a ralte channel ah khan lo zawng ve mai teh u. Heti em em a mnf te rilru a han che mai hi a mak a ni tawp mai. An sorkar lai hun chhung zawng kha nuam an han ti khawp a, khiang ral tla ang maiin an khi sang mai kha a ni a. Bingtai vaimim chi kang dung thulin nuam an tih bang bang nen hnawl an han nih meuh chuan an la nain kawng hrang hrangin sual an chhuah emaw tih tur a ni. Anni hi zawng thisen rim nam an nih avangin Lalpa hian kan ram siam thatna tur tak takah chuan inhnam hnawih tir a duh lo a nih ka ring. Outlaw te hi zawng thawm takin han lang ve bawk thin mahse rin ngam tak tak ni turin anmahni bawkin an bawhchhe leh fo thin. Chawrai pu a ngaihnawm thin hle mai. Awle khati zawng kha zanin tlai tana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thu thawhtute zawng zawng chunga lawmthu kan sawi thar leh a, thu rawn thawh zel turin thlirtu leh ngaithlatute kan insawm nawn leh bawk a ni e. Hun hman nuam leh vek ule. Mahnia ZMC-ah damlo ka va tlawh a, ka va kal kual a, uat zawng zawng ka va fang a. Khata damlo tena min lo hrilh a hi chu ka pu, in sawrkar hma khan damlovin helaiah kan lo awm ve tawh a, mahse keimahni pawisa tam tak kan pek a ngai a. Chumi hnuah health care ah bill han ti ila, a kum a kum tel min bat sak a, kan hre reng a. Tunah erawh chuan pawisa neih pawh ngai lo. Damloin thingtlang atangin kan lo kal a, kan rawn lut tawp a, min lo admit a. Kan senso tur zawng zawng sorkarin min pek sak a. A tluka hlu leh tha hi a awm lo tiin min lo hrilh a ni. An lungte chhia ni thenkhat chu. Chutiang ang khawp scheme tha tunah hian kalphung thar mipui sorkarin a kalpui a, heta mawhphurtu hi lunglei nula dik tak pirinpui a ni. Vawiinah hian a hnenah pawh lawmthu sawi bain ka inhria lawmthu kan office kal tlang hian ka sawi a, a hlu lutuk a ni. Cancer Hospital ah ka va kal damlo ka va tlawh a, Zema bawk ah. Cancer ho, cancer vei ho han lawm zia leh an hlim han hlim zia kha va hmuh hian hnuk a ulh hial zawk a ni. An lawm em em, an hlim em em a ni. Engvang nge? Cancer natna veitute hi mi lian leh mi hausa chauh a ni lo. Mi rethei tak tak te pawn cancer hi kan vei thei si a. Chung mite chuan cancer enkawlna hau tak tak sum leh pai sen ngai thinah te, khawl man pek ngai thinah te an pek a tul tawh lo. He Max atang hian sorkarin an senso zawng zawng kha a pe a ni. Tun November ni 16 en mi aw ka sawi sual mai thei a. Khami thleng khan Max bill hi kan sorkar hian a pe tlak tawh a ni. Ba a nei lo.